siak eng tiuk ngai thlathin tu te in zawain chi bai kan buk le ache u me ni som pakhat lo ni le ta a tun tuma hian India in stealth fighter o muthai tur quantum radar lam a hoi chung chang kan soidona quantum radar chu enge ani a enge a that bik na em that lo na te anayem ti chung chang te kan han chiar le don ani aziak tu hi kan soi photo angin pu Freddy VL siama ani India chuan Aditi 4.0 scheme akal pui meka Aditi ti zia chu Asian Development of Innovative Technologies within IDEX ti ani a IDEX ti hi Innovations for Defense Excellence ti nani Aditi 4.0 nuaya Indian Navy chuan quantum radar prototype siam chu dilna thelu turin Indian company te asoma ramdang company enroll ero hi chu alarem don lawani prototype ti hi kan soito thina alem ti na ber ani mai ome a sample po alani phachia lawani prototype hi chu quantum radar en chin tur a prototype siam thei tur hna an bultan na tur cheng vaibel chesom ni panga pek phot an ni anga me ni li kha dil na thelu thei ni nung ber ani to nge ani M scan antenna nei chi emo E scan nilo stealth killer anti khopa stealth fighter po muthei le melma electronic warfare in ati boy velo quantum radar hi kan bel chiang phot donani kan soitum hrathiam tur hian thilhriat masak nga ya oma chu chu toy te in molmang angreng takin hetiang hian han soita ila brick lungro chan thenin leiro chan kan ti hi chuke pop ta ila athem noi atla trewang athem noi pakhat lek chu la sangin tike le ila enge lo omang chu chu tike le zel ta ila enge lo om le zelang tike thei to lo khopate angai atom te an lo muchuaka ma se thiam na sang zela atom po chu ati ke theya achunga engemo ala om ti an mu chu bel zela atom ti ke thiam na hi nuclear bomb om theina chan bul pui po ani a quantum ti hi latin tonga quantas chu chu mizo tong chuan engzat nge ti nai mo engtia tam nge ti nai mo ani a latin tonga tanga an la kani pakhat ai tam soinan hian quanta anti a mechanics chu physics peng pakhat ni in thil object chet vel dan le force in a ngong dan zirchian na ani quantum mechanics chuan kan hmu theilo chungril taka thil matar in siam dan le an khosak dan zirna baka eng ina pai photons teni phung zirna po ahum tavekani photons chu engen ta ang scientist ropui Isaac Newton chuan kumzabi corpuscular theory aduanga enga chuan thil te takte te an om ti alo hreto a chung thil te chu corpuscles ati a hei hi Einstein chuan azir zui zelani man lai chuan eng light hi tuifon ni phung nein akhosa ti chau hriatani a kumsang ka zakwa panga a scientist turu Albert Einstein chuan eng atok chawa frequency nein thir metal ava en hian chu metal atang chuan negative electric charge nei electrons an lo chuak thei ti amu chuaka hei hi photoelectric effect ti ni in Einstein an physics a Nobel Prize adon na chanani metal atang khian electrons negative charge nei thil te lutuk te chu ni enga omtel thil engemo in an pet chuak alo ni a chung thil te chu Einstein a khan light quantum alo ti a hnuwa Gilbert N. Lewis chuan photons aron ti ta ani photons te chu atoms ang deuh hlek thil te takte particles anga khosa chakna pai an ni a enga hian an omani heng photons te ni phung le khosa zia zirna hi quantum mechanics laimu pakhat chu ani radio wave nilo achunga kan soi photons mangtangkaya radar siam chu quantum radar kan ti chu ni ta ani ama sabera chuan photons siam chu photangaya ultraviolet UV laser eng chu crystal
dat thalang ang chi abi ka siama kaltlang tirani a heti lo dewa ti dan po hi om thowa photons te chu zong fian phel ang maya in ang le in zom tlat in link tlat ani a photons pahnia tension ani a ale thokin photons chu alo tam don ani chu photons hi thil te takte te angin mitthla ta ila an in zom tlat awangin in hlat dewa po om se photons phel pahni te ni phung le chezia chu ala in ang zel tat mayani fingerprint in ang nei ang mai an ni phung kan han ti hian an chet chak zong an speed te an ri zong te an sat zong te soina ani om dun lo chunga photons phel te ni phung in ang tak hi quantum radar in nga na chu ani heng zong fian phel anga photons te hi entangled photons anti a fang ma tam tak nei ta ila alai taka phel phok bok ta ila a phel le lam chu khol pakhata da in abak chu khol dang pakhat zoka da le ta ila chu tiang che chuan photons tension te chu da ran anni target lama ka chu tur photons tam tak chu eng ani theingil lo ta ila photons kha signal anti a photons ka chu ve lo te chu idler anti a quantum memory a detector khola radar station a da anni signal an han kap chuak chu quantum illumination anti a chu signal chuan stealth fighter avasuta a thei to pa an lo ti stealth ani miaw wangin photons tam tak chu alo hi panga tam tak chu a che vela a try dar anga ron so khok reflect anom nual bokang claim chau po so khok se apoilo photons ron so khok te chu detectora alo lut le ang detector chuan photons lo kir le te chu an kop pui alo kol sa fingerprint in ang nen an ni ho an ni phung a khai khin char don ta ani ti chuan heng photons te hi an ni phung a in ang chia in kopan ni ti alo ria ang chut chuan stealth po amu thei mai don ani chu radar pa nga ya chuan radio wave ron so khok chu tam tham ve takani lo chuan aman a detect thei lo fowa quantum radar ero chuan photons claim te lo so khok atang ngot po in target a om ti le thil dang a hre thei bik don ta ani a pros and cons a that na tur em te a that lo thei dan tur te han soi le taila stealth fighter aman a detect thei baka mel maten electronic warfare kalklanga signal lem anti chua po in ati boy don lowa tin pon lam thil changkai lo background noise kan ti ang chi laka khan a him thlap mai don boka radar pa ngai angin signal chak tak apek chua atul velo wangin melma radar le sensors dangte tan man a har sabik bokanga target thalak po fiale dik zokin screen a alantir thei don ani radio wave chak tak pek chua le so khoka ain ngat ve don lowa eng photon sa ain nga don awangin claim te chau po so khok se target a om ti hre thei don ani a that tok lo na tur lo en ve thung ta ila quantum radar boy thlak na em chu man thui tak siam har sa em mai hi ani American company ro pui Lockheed Martin meu po in KM som ayaman thui an la siam thei lowa chu po laboratory a chau alani le ngal China hian quantum radar KM zavel man pha asiam ni na in soi to a KM ni man pha tele man thui lo deuh te po soitur om nual khovelin research bein a boy pui me kani range thui tak quantum radar siam har sat chan chu pakhatna chuan achunga kan soi ang khian photons pahni te chu fingerprint in ang ni phung in ang vek ada reng angai wangani radar station le target ain hlat lutuk chuan signal photons le idler photons te ni phunga in an lo na le boina a om theya chu chuan radar thil man vel a detect theina kha ati kholo thei ani pahnina chuan boruak chevel hian eng kaldan alo hong ve fo wangani a thui dewa chuan photons in kop tension te khi du lo angin an khosa thei tlat bok pathumna chuan ni eng le lumna te hian a hong ve thei boka a save du fu a
ti dai cooling renga ngai dona a khol siam a hau takina boi thlak hle ang rather pa ngai ain a siam na sen so atam jok bok don ani quantum computer te hi chu ataka an man thu kan re fo to a quantum radar ero ataka man alom lo thunga ma ero ason zel mayani ati chi lowang ti ngot chi polani lowa thil hi ataka ti chin ve a tul thin buai lova arrange thui tak an siam thei hlau chuan stealth fighter lutnai ro chu abo duak thung mai thei bokani a theuri chuan thil thale ro pui takani ma se a theuri le atak hi adang fo ani si hi he technology hi a hlotlin chho zel chuan khovel indodan kalmang ain thlak hlok donani India hi science le engineering lama aduai lo hle maya ral thuam lama po ma ason zelani Manni Khan Union Minister of State for Science and Technology Dr. Jitendra Singh chuan tun kumsom kalta chung khan India ral thuam siam chua hi za zela za asom sari pali zeta apun thu asoya India hian quantum radar lama sul nuro pui nut chia thei tak mole ilo clear phot mai te ang khati chin kha nile phot sela ngai thatu te hun nuam tak mangzel turin du sakna kan hlan veka che u